Zamzar Production YouTube channel thlir turte in zavaiin chibai kan buk cheu a, khawngaia kan channel hi like min lo pek sak a, min lo subscribe sak thin turin kan ngen a che u. October ni 23, 2020 ah Saihapui Vihuam chhunga mi Bengali medium tia sawi thin Dolakhal Lower Primary School, Bengali School, bawm hmanga tihchhiat chu Mizoram sorkar hmalakna Education Department in a sak that hnuah kumin academic session atang khan Saihapuivi Primary School atan hman a ni a. Kum rei tak Mizoram chhunga hnam dang school lo awm tawh Dolakhal Lower Primary School erawh kalpui chhunzawm a ni tawh lo. Thudawn danin Dolakhal Lower Primary School hi Mizoram sorkarin a chei tha a, luah theia peih fel a nih hnuah Saihapui V-a Mizoram sorkar school awmsa Saihapui V Primary School chuan thutthleng te dah lutin an school building nen an kar tawn thin a, mumal zawkin kumin academic session thar April tang khan an luah lut a ni. Dolakhal Lower Primary School tia hriat thin hi bawm hmanga tihchhiat a nih hnuah zirlai naupangte leh zirtirtuten an ṭilh ṭiak san a. Saihapui V-a leilet enkawltu hnam dangte pawhin Saihapui V Primary School-ah an fate an luhtir deuh vek tawh nia thudawn niin Assam lam pawhin engmah rawn sawi buai an nei ngai lo nia thudawn a ni. Saihapui V Primary School-ah hian zirlai 46 an awm mek a. Mizoram sorkarin SSA teacher pahnih leh special trainer pahnih dahin zirtirtu pali an awm mek a. Hei bakah hian midday meal pawh tha takin an dawng a, hnam dang zirlai naupangte pawhin Mizo naupangte zir ang an zir ve mai zel niin Saihapui V atanga thudawnna chuan a sawi. Dolalkhal Lower Primary School hi Saihapui VP-a cheng hnam dang naupangte luhna thin niin zirtirtute pawh hnam dang vek an ni thin a. School building chhe ta chu kum 2010-a Assam sorkarin a sak a ni. School Education Minister Pu Lalchhanda Maralte hi mi chak leh rem hria, tunlai tawng takin a ngaihna hria an tiang kha a ni a. Assam sorkar hmalakna-a zirna school kan ram chhung ngei a lo awm kha A ngai anga kal tirin lo en liam mai mai chu ni ila, zirna hmangin ram an rawn zauh zel dawn tihna a ni. A pawi thui tak tak hmaah hetianga kan sorkarin hma a la hi a lawmawm tak zet a ni. Malatu, bialtu mla bakah a ngaihna hria Education Minister kan la nei zel te hi a thlamuan thlakin a lawmawm tak zet a ni. Sorkar engemaw zat kan lo hrawn ta, han ngaihtuah chhin mah teh u. Thil thleng tawh zawng zawng te neutral mit atanga thlir pawhin tu sorkarin nge ramri-ah hma la nasa tih chu a chiang hlein a hriat. Fak tlak kan fak anga, dem ngai kan dem ang, tuna kan fak mek te pawh dem ngaihna lai an awm a nih chuan nasa takin kan dem leh mai ang. Aizawl Municipal Corporation chuan fur laiin lei laih vanga chhiatna thlen loh nan kumin July atanga October thla chhung AMC huam chhungah lei laih leh lei vung hmanga ruam kawrh chhun kha a khap. AMC hian khapna thupek bawhchhia mi pariat an hrem tawh. AMC hotute chuan lei laih khapna chu mipuiin an zawm tha viau a an hriat thu an sawi a. Chuti rualin dan bawhchhia mi pariat kan hmu chhuak tawh a, dan angin cheng sanga theuh kan chawi tir a. Lei laih phalna nei lo te chu AMC-ah dil turin kan hriat tir nghal bawk an ti. Permit chu lei laih khapna thupek hlih a nih hunah hman tur a nih thu an sawi. Lei laih khap rih ni mah se Rikrum thil leh thil hmanhmawh thlak bika hnathawh ngai AMC-in phalna a pek te chu hriatthiamna pek an nih thu sawiin AMC hotute chuan Aizawl New Market Bazar sakna te, PWD hnathawh thenkhat te, leimin leh leimin hlauhawmna hmuna lei laih ngai te chu AMC hriatpuihnain ngainat thiam an nih thu an sawi bawk. AMC hotute sawi danin tun dinhmunah Aizawl hmun zakua 58 ah lei laih phalna permit pek a ni a, dilna 19 hnawl a ni thung. Permit pekna hmunah te hian lei laih khapna thupek ken kawh a nih chhung chuan lei laih phal a ni rih lo. Khapna thupek bawhchhia te chu lei vung an paih zat cubic meter a zirin pawisa chawitir theih a ni a, cubic meter zanga hnuai lamah cheng sanga Cubic meter zanga atanga sangkhat inkarah cheng singkhat leh cubic meter singkhat chung lamah chuan chenga zelin a pung a ni.